Aw vawiin hi December ni sawmthum kum sanghnih sawmhnih pahnih a ni a hei new vervek ah kan kal a tuna kan awmna hi vervek tlang ve thung a ni a vervek tlangah hian kal chhan ropui tak mai kan nei a vawiin ah hian chu chu kan han sawi anga helai kan hnung lawkah hian cross a ding a chu chu hei vawiin ah hian tawngtai turin kan kal a ah mi eng emaw zat hei an rawn tawiawm a ah hemi buatsaihtu cross phuntu te Pu Silalnuntlanga te chhungkua an ni a pu a pa Pu Sirokunga hriat reng hriat reng nan tiin helaiah hian cross an buat a leng pawh ni se hei keini pawh kan kal chho veng a a hmunah ih remchan dan ang zela a rawn tih lan kan tum dawn a ni. Pu Silalnuntlanga helai cross phuntu leh buatsaihtu a ni a ani hi Sinu Hills Council a executive member a ni a ani ho in vawi khat chu kan an tlawh tawh a hei hun nuam tak hmang turin kan han inbuatsaih a ni a helai cross hi kan hriat sual loh chuan Mizoram ah chuan a lian pawl zinga a chhiar tel chi kha a niin kan hria engpawh ni se ani helai buatsaihtu a nihna laiah biang biakna khan an nei lawk anga ti hian. Helai cross kan buatsaihna chhan chu vervek khua. Hlui tan sang he a ni a chanchin tha thlenna hmasa hmar tlang dungah chanchin tha thlenna hmasa a nih avangin chumi hriat rengna tur atan te leh a bik takin ka pa min hringtu siro kunga hriat reng nan helai cross hi kan han buatsaih chhan a ni a tin mi tam takin a tawngtaina hmun atan te an lo nei a Pathian pawlna. An neih theihna tur atana a hun fir leh hman duh te pawhin chutianga hun an hman theihna tur atana kan han buatsaih chu ni deuh ber e. Hmun hrang hrang atangin tawngtaina hmang tura tlawhtu ti mai ang maw chu an awm nawk tawh ka ring a, a chungte chu an awm tawh em? An awm nual tawh e. Hmun hrang hrang atangin tin KTP ang te pawhin a hmu ho a tawngtai rualna hun te an va hmang a tun Christmas boruak ah te pawh khanin hmun hrang hrang atangin tlawh dawn thahnem khawp mai. Hei Venia pawh chhungkua leh Aizawl atang te Kolasib atang te Ngopa lam atang te pawhin hei Venia hian tlawhtu khaw hrang helai keimahni khua mai ni lo Venia pawh hian hei tlawhtu an awm nual a ni. A san zawng te kha kho hi. A san zawng hi feet 45 bawr vel a nia. Foundation hi a hemi a zawl atangin feet 12 vel a thukin kan lai a. Rod te hi kan hmang kan hmang hnem khawp a 20 mm hlir hi sawm 20 mm hlir hi 15 16 vel a tung chho a ni. A ropui khawp mai hei, hei hun tha min pek avangin ka lawm e aw. Hun tawi te te tal nei den den ila tih ka thinlung a awm a, chu chu a hmasa berin ka nukhumi kha kan sawm anga hun rei hmang bik lo sela an lu em mai a, chumi zawhah chuan ka paro te unau hi Leilungah an mu fai vek tawh a, dam min la dampui awm chhun chu Lalparmawi an naupang ber a nia, lo kal ve ṭek ṭek a, ani pawh ka hnuk a ulh mang e aw tia nichin khan a duhzawng tal chhe te sawi ve se tha ka ti a, chumi zawhah chuan nun Lalnuntlanga'n shortcut deuhin eng eng emaw a duhzawng te sawi ve leh se la. Tichuan hun ka hmang tawngtai rual kan nei anga chuan kan hun kan zo mai dawn nia. Kum khat chhunga vawi khat tal ka hmuh loh chuan ka dam chhung hi chuan ka ti a, hmu tur hian ka inngai ngei ngei a. Vangin he lai thleng the Lalpan min la siam hi ropui ka ti a, tin he lai hmun hlutna leh keinina ropui kan tihna kan ngaihsan em em na hi Naupang chuan in hre dawn lo reng reng a, marawh chu keini upa lam chuan kan hria a, rambuai hun hre chho kha chuan in hriang a, naupang deuh pawhin. Mahse helai bul intanna hi a tlangpuiin kan sawi veng a, khi lai khi Senvawn tlanga lan khi, Senvawn tlang atang khianin durbinin an rawn thlir a, Sipaiin a rawn thlir a, an sapin hei lai tlang hi a rawn hmu a, a lo kal vang vang a. Vcp te rawn zawng chhuak a, chuanin kan pa hi rawn zawng chhuak a, min han kalpui rawh tlang chhip ah a tia an han kal dun a, tah chuanin tlang sam phul vek a nia, chung lai chuan tlang sam phul hi a ni tlangpui a ni, tiang hian ramhnuai hi a thelh lo. Tlang sam a phul em em a, bawk vakin an thleng chho a helai tlang chhip hi tah chuanin an awmna hmun an han khawtirna turah khan an han inhai hawng a, an han ding chhuak a, lang lo reng a lo awm ta si lo va, eh a sipai hotupa khanin a van tha tak em a tia flower class a ti ringawt a. A tia, min hrilh dan a nih chu. Chuan a haw thlak pui leh a, an haw thla a, tichuan kan inah khan a luh pui a, kan in atang khanin a thlah liam leh a, chuan ka thul puan tha ber hi a lo la chhuak a, a lo pe a, chuan a kal liam a, a kal liam hnu khan helai hmun hi karkhawmna tur a ti si a. Tawngtaina in ka la han hlan leh ange a ti a, Pathian hnenah tawngtaina in a la han hlan leh a ni amahin chuan chumi kal zelah chuanin ih sipai te an rilru hneh theihna tur khanin finna a pe zel a, sipai hotute kha thian tha an ni ta zel a, chutiang bawkin ramhnuai mi ho kha a hotu tu kha thian tha an ni vek a. Thian thain an insiam a, chuti chuanin helai camp lo din tanna chu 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 a ni a, chu hlaah pawn phuah a ni chin han par maw hi pawn an sak chhuah nghe nghe kha, Captain Durbin thlir a hawi ving ving a tih kha, kha Khumtiri pa ten hla an phuah a, a thlah hla chu a hriat la tap ang, an sa nasa thin alawm, kan ngaihlu lo thei lo va, chuan tawngtaina hmunah A tiak hnuin sipai ten haw vek hnu pawhin, New ver veka kan haw thlak hnu pawhin, damdiai kan awm thei pawhin helai hmun chu tawngtaina hmun kan ti ve ni. Chuvang chuanin helai hmun hi kan thlahlel lo thei lo va, chumi hriat rengna turin Kraws hi siam tawp mai ang A lo tia Lalnuntlanga hianin hei hi a han buatsaih a ni a. Le Parmawi a ni unau zinga dam la awm chhun a nia. Lo kal teh se, helaiah hian a duh zawng rawn sawi ve reng reng teh se. A ropui hi ka ti khawp mai a, ka hnuk te a ti ul a, ka u kha min hriat chhuah tir a, heng lai tlangah hian khawthlirna in te reuh te te hi a sipai ho khan an sa a ang kha. Tih khawthlir nan khan kan hmang a sir sil char phai zawl te a lang a, hmun hrang hrang mai hi a lang a, hangah khanin ih ka u kha ti pai muk a, a tan lai te khanin ih ka khum nen hian kan han kal thin a chuan kan thlir kan thlir kual thin a, tawng kan thiam lem lo a, mahse tawng lettu kha an awm ve zel a, chuvang chuan hetiang a. A tufa ten tihna chang an han hria hi ropui hi ka ti lutuk a, a hun lo kal zel atana hetiang dinhmun hmuh theih reng a, a han awm hi ka u sul hnu eh ka u hriat rengna tianga tihna chang lal nun tlangah ten an han hria hi ropui hi ka ti lutuk a. Chuvang chuanin amah pawhin a Pathian a lo hnaihna thin, Pathian a inhmahna thin kha a niin ka hria a. Chuvang chuanin a tu leh fate zawng zawng hianin a pu sul hnu hi a tha zawng hian chhui thei ila, chu chu ka thu han chah duh a ni a. A u nupui Thankhumi ding hmasa kha an ni unau an han chhohna chhan chu Siro kunga he mikhuaah hian lungsum thingsat Vaitin khawpuar Newberry khawli khawnga karkhawm a ni a. A ruahmannaah chuan thute hi a ching pen loh nan lungsum chuan helai ram hi bawh sela, thing vai thingsa chuan khu laiah khuan awm hmun beng ber sela, vaitin chu veng thlang hniam berah khuan awm sela, chuan he lam a vei lampangah hian khawpuar awm rawh se a ti a, mumal takin awmna hmun tur khua kha inkal telh leh inchil pawlh leh inawm pawlh kha a rem ti lo a. Khang te kha a lo va fing mang e aw a ti a. Anmahni zelah khan VC an nei a, an VC te tan pawh khan a lo sam lam a, information engkim han tih te pawh kha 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 a lo dawn phak vek kha a lo ni a. Chuan VC pali panga kha ani khan a khaikhawm leh ta a. Tichuan, harsatna an tawh chang apiang hian chung hun laia kan vcp fingkawl te chu Khawpuar vcp Suakthuama a ni a, Vaitin vcp Vankhama a ni a, Thingsat vcp Thanliana a ni a, Lungsum vcp chu Putawka a ni a. Khawkhata pafing tha tia an ngaih an thlan tling hi si ti phan a, an Pathian biak hi ni ber mai thin an mangan hian Pu Roku min chhan dam rawh aw hian a han ti leh ringawt thin a, chu chu a awmzia ber chu rambuai lai khan harsatna kha a khua khua khan an tawk thin a. Mimalin an tawk bawk si a, chung lai chuan anni kha chuan sipai lakah chhan thei rual ni khan an volume rihna, an weight rihna khan pha lo khian an hria a. Pathian leh mihring inkara tun hma puithiam an awm thin ang khan he mi sipai hotute leh Mipui zawng zawng inkarah chuan puithiam zawl nei an pawimawh em em thin a, thuthlung hlui an ni tel lo chuan Pathian hnenah hian inthawina a kal thei ngai lo va, an ni tel lo chuan sual thupha an chawi thei lo va, an ni tel lo chuan lawmthu an sawi thei thin lo. Puithiam leh zawl nei te pawimawh ziak a, chumi an pui chiah chu a dinhmun kha a ni a, chuvang chuan Pu Rokung, eh, min thlamuan rawh aw. Eh, min chhan dam rawh aw, zu han ti thin a, an Pathian biak thin ni hian ka hria, kei hian ka hria, kan tlangval tawh a, chunglai chuan Paul sawm kan zir zo daih tawh kha ania, ka chiang em em mai a. Tin, dam lo te i hei sipai compounder te an awm ve thin a, Paro khan mi an fapa kan ni bawk a, min han lek lar thin a, an tawng han let rawh hi tia sap tawng hriat hriat hi a tlem a, mahse rinthuin vai tawng nen kan sap tawng hriat nen kut zai zir nen ka han ti ve thin a ni. Chutiang reng reng chuan. Kei pawh ka tal a, chuan Parmawi nen hian kan inneih hma nia, vawi khat chu an hek tlat ta mai a, chuta tang chuan an man ta a, khawtah Tipai muk sipai hmunpui an hruai thla a, chumi chungchang ah nia hetah Post Commander helai hian a awm reng a, he Post Commander hian ka thian tha ni mah la, Ka engkim a, ka engkim ni mah la Pu Roku. Ka chung lam atangin man turin order a lo kal si, ka ti lo thei lo a ni, a ti a, chuan a zuk dah thla ta a. Chuvang chuan helai post commander kha chu pawimawh ang reng viau a, chumi chungchangah chuan ni i Nuthankhumi leh Parmawiin han kal hrin. Post commander hnen an han kal a, puan ten han pe a, kan pa hi chhan rawh, nangman i chhan thei, midang chu chhan thei tu an awm lo, i kut atanga an hruai a ni an han ti thin a, rei pawh kha a tang lo reng a ni. Tun chu dinhmun ni. Chu chu pakhatna inhriat tur pakhat nuihzathlak deuh mai kan hrilh ang cheu. Khulai deuh hlekah khuan kutah eh chaw chhumna a awm a, ih an chaw chhumna hmunah chuan sipai hi zahnih zathum vel an awm thin a. Chu chaw chhumna hmunah chuanin chaw chhum hotupa sik palian pui mai thau deuh mai hi a awm a. Khami an choka ah pawh khan a leader leh chhawng a, choka ei siamtu paruk vel awm zingah khan a leader ber a nia. Chu mipa chuanin Nuntlanga pa hi hmusit ang reng, nuihzat bur ang reng hian a sawi sa fo mai ni, a kut ni lovin tawngkam chet ziah khan a tham lo thin a, a tuar peih ta lo alawm le. Kan inah rawn leng thla a, he pa hi chu Ngaisak dan chu awm awm maw le, remchan zawn a ngai mai hi ti rauh thin a, Parul khan. A ei ngam lo nga lian ropui mai si a, hmun rema ngam leh ngam inring leh inringah chuan a han ngam rual kha ni lo a lian si a. Mahse paro kha a bik hek lo le. Midang rek hle in sawisa hlum dawn pawh ni ta ila, midang a rawn puitu tur sipai dang petrol a an kal liam lai kha a chang ve khiau khiau reng mai a. Tikhan an han chhuak ta petrol in camp nghak tur an awm mumal tawh lo tih lai khan midang pawh Kha chokha khan an awm mumal lo lai, amah inrin loh lai kha tum ta thut mai a le. Kawng chung atang khan a dar a zuk tum a, a bawk rup mai a, a kaih zang thal a rek ta mai si. A au ruai ruai mai tuman an chhan mang si lo a. Chuan a rek hluh mai zawn nia hriat hnuah khan ngaihdam te kha dil ta reuh zawk a. Chuta tang chuan Kha vai khan a hlau ta em em mai ni, ni dangah chuan hmuhsit nuihzat bur hian a sawi sa thin a. Kha kha a nuihzat bur a reng tak a chet fuhna pakhat a nia. Ani kha chak inti a nia tlanga pa hi chak hi a inti a. Ten kan dem lam pawh ni loin fing pawh kha a inti a ni. A fing reng bawk ni keini ho zingah chuan. Khawnga kar khawm zingah chuan fing ber a ngaih a ni a. Parmawi pawh hi fing min an ti asin. A u pawh Rokunga a nia, a fel a fing an ti a, ka neih phah nghe nghe a ni. Palai kan han tir pawh khan ani pawh min duh aniang chu an rem ti lo ang tih a hlau ngawt ang ka ring a ni. Chuan ka innei ta vawiin thleng hian Hei, a chhul hi chhul tha ka ti mai a, fa pawh tha tak tak min neih sak a, a ka lawm khawp kha khap min rawn tum a, ban a rawn vai leh pek a, malsawmna kan tung a, nupui tha tak mai Tlanga pa in min pe a, ka lawm hle a ni. Tin, Tlanga pa hi Pathian thuthiam a ni a, Senvawna han kal chang te hian e, A ropui thei a nia, kawtchhuah thingpui nen an lo hmuak a, rawngbâwl tu len Pathian thu them a hung ding ro kung an ti mai thin a maw, an lo hmuak thin a, haw hlei thei lo hian an hnuk an hnuk buai thin a, a kal apiang hian ei leh in bawra khana an siam sak a, thlarau lam zai te hi a ngah khawp mai a, chuvangin tawng hriat loh te hi a thiam a, thu a sawi thei bawk a, chutiang chu a Pathian thu thiam dan te pawh sawi tel thain ka hria a vawiin ni ah hian. Van a mi, i hming zam rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duh zawng vana tiangin lei a min rawh se, nitin kan mitthi chaw min pe ang se. Kan chunga thil tisualtute ai lam angin nang pawhin kan thil tihsual a rem ang che. Sual tura thlenna min hruai suh a, mi sual lakah chuan min chhan dam zawk ang che. Ram te, thil.